Ramvachal then 38 na. Lal thar leh a upa ten rei fe an nghah hnu chuan an tlangval tirhte pahnih chu an rawn kir ta a. Pakhat zawk chuan, Lalpa, ralhra ta reng kan hmu lo a, an chhungin an awm lo vek a ni. Tin, Val upa Biakzama te chhung pawn khua an chhuahsan niin kan hria a, Laiawrh te chhung pawh an awm lo a ni. Lalduhliana pawh kha kan hmu tawh lo a, an lo thurualpui reng a ni mai thei a ni, a ti a. Lalthar chu a ngawi vang vang a, nakinah chuan, Eng nge maw tih an tum dawn le? Chutianga an bo nghal vek a nih chuan an thurual chiang khawp ang. Tlangvalte inpun ula ro thar kan rel a ngai a nih chu, tiin ama lam tang deuh chhungkua a mi tlangvalte chu a kohkhawm tir ta hlawm a. An lo thlen kim chuan mi za an tling thelh a, Lalthar chuan, Naute u, thil kan ti a, kan ti ta sa sa. A bul kan tan tawh a, a tawp kan thleng tur a ni. Zan in hian bul kan tan a ni a. Zan in la la hian kan hmelma tur te pawh an lang ve nghal a ni. Ralhrate te chhung leh Val upa Biakzama te chhung te, Laiawrh te chhung nen anni chhungkaw thum hian khua an chhuahsan nghal a ni awm a. Ka thu lo a khua chhuahsan reng reng hrem ngei ngei tur an ni. Va um zui ta ula an za vaiin in rawn hruai haw leh vek dawn nia, Ralhrata leh Laiawrha te, Val upa Biakzama te erawh in ti hlum nghal dawn nia, Lalduhliana pawh an bulah a lo awm ve reng mai thei a, ani pawh in tu hlum nghal dawn nia. Tin, Ralhrata kha um fal mi a ni lo a, in um fal a nih chuan a mal nghauh nghauh dawn cheu a ni. Chuvangin, hruai fal cheu a tum a nih pawn an chhungte zawk in um lui hram hram dawn nia, Khaile, tlan nghal rawh u le, a han ti vin thak a. Lalduhliana upamin Lalduhliana lalna leh a nupui chhuhsaktu mi ver ther thurualpui lungdar tlangval mi sawmsarih zet te chu kar loah an liam nghal duak a. Tlangval dangte erawh engmah hre loin Zawlbukah an mu thap a. Zan khat thil thua thil thleng a ni bawk a, lungdar khawmi a tam zawk te chuan An khaw lal an inthlak tih leh lal duhliana chunga thil thleng zawng zawng te chu an hre ve lo a ni. An pasal tha pahnihte chhungkua leh an val upa an ngainat em em te chhungkua pawh a zana zana pem bo ngai khawpin an khawsa a ni tih reng hre loin an hnar bawrh bawrh a. Lungdar lal tuala lal thar an inthlan lai khan Ralhrata chu put ruhin in lam a pan nal nal a, a haw pahin Laiawrha te leh Val upa Biakzama te chhungte tlawh kualin thil awm dan a hrilh zung zung a. Val upa Biakzama pan a zana zana khua chhuahsan nghal tha a tih thu a lo hrilh a, tichuan Khua chhuahsan turin an inbuatsaih nghal sawk sawk a, khaw lung dawh an thlen hnuah Ralhrata let lehin Val upa Biakzama a han zawng leh ta rih a. Chutih lai chuan Lalduhliana thlahthlam ngawt chu ni theia hre lovin Laltuala in pakhat phen atangin an ngaichang reng a. Lalduhliana a lo chhuah ve leh khan tlangvalte hmuh phak loh a rawn thlen ve leh pawh nghal vatin, Thil awm dan atanga thil thleng thei tur te an hrilh zung zung a, hmanhmawh takin khua an chhuahsan ta nghal a ni. Laiawrha hliam tuar kal chak thei lo chu ding leh zauh thinin a hnung berah Ralhrata leh Val Upa Biakzama ten an chhawm beuh beuh a. Zawn lah chu a duh der si lo va, Lalduhliana leh Val Upa Biakzama pa ten hma hruaiin Pan tum lam bik nei lem lovin an kal mawp mawp a ni ber e. Zanlai ar khuan hun awm velah chuan an hnung lama meichher inzui diah diah hi an hmu ta a. Hmeichhe ho chu an chi ai nghal ringawt bawk a, Ralhrata chuan, Ka rin dan chiah a ni, lo zu kal ula hruai pen ka lo tum ang e, tiin a ding sat a. Valupa Biakzama chuan, Ni bik lo e, Nangmah mai chuan ka kal tir lo ang che. A kaw tawp kan thleng ta bawk a, kan bei dun leh chang chu le, a lo ti ve cher cher a. Laiawrha chu lo inrawlh vatin, Val upa Biakzama hian min lo hrethiam se, Lawmpa duh ang khan amah in che tla zawk sela a that ka ring e. Kei lah chu eng han ti thei zia reng ka ni si lova, Val upa Biakzaman min awplum a ngai a ni, a lo ti ve charh charh a. Val upa Biakzama pawh chuan Amah aia ral hrat a hrechiangtu thusawi chu hrethiam takin, A nih leh le, han fimkhur hle ang che. Kan khaw ram valh chin lui kawrah khan kan lo nghak dawn che nia, tiin an kalsan ta nghal a. Ral hrata chu let chho lehin lungdar val rualte rawn kalna tur kawng tuma thingkungah lawnin lo thli thlai phawt a tum a ni. Nakinah chuan lungdar val rualte chu an rawn thleng thla ta a, Lalduhliana upamin Lal thar vuah leh vang te deuh vek an ni nghe nghe a. Chutiang chu ni mah se, khaw dang tlangval te laka chet a thawh thin dan anga chet han thawh chu a nuam lo riau dawn hian a hria a. Mahse, chet a thawh lo a nih chuan Laiawra leh midang zawng zawng te chu um phain an man loh vek pawhin an tihlum vek dawn tih a hre khiau mai si a. Chet thawh tur chuan a rilru a siam fel ta a. Val rualte kal liam hnu chuan a hnung bera kal chu a kut vei lama a ka hup betin a kut ding lamin a awmah a kua leh nghal vat a, a han chawi ta lawp a, chu tlangval chuan au a han tum a, a ka hup beh a ni si a, tal chhuah a han tum lah chuan hneh em em maiin ralhrat chuan a pawm kang vuh bawk si a, Chutiang em em a ngheta pawm kangtu chu mihring a nih pawh ring lovin ramhuaiin an sawi a nih a ring hman hial a. Mahse, Ralhratan, I bengchheng a nih chuan i ring ruh ka tuai tliak nghal ang, a tih takah chuan thu awih takin a awm ta hle hle a. A thianten kal liam hnu chuan zawi muanga leiah nghatin, Ram hruiin an bula thingtuai maltiah zetah chuan a hnung khir nghal mawlh mawlh a. A ka ah hnim hnah hnawh tawtin a kalsan leh ta nghal a. Chutianga mi panga lai a man hnu chuan lungdar val rual te chuan an hnung lama an thiante an kim lo tih an hre chhuak ta hlauh mai. Chutianga thawm chhuah eih loa an bo ta pheuh pheuh chu a ngaihna an hre lo kher mai a. Ralhrata lo awmzia hre chiang viau mahse, chutianga mi la bo pheuh pheuh tur chuan a theih an ring si lo, ramhuai thil tih a nih an ring ta ber a. Ralhrata chuan a tawmna atangin an che vel chu a lo thlir reng thung a. An khaw lungdar val rual ten an lo hriat chian loh zia a hre thar leh ta. Chutia hlau rilru deuha an dinkhawm thap lai chuan a hnung ber a ding tlangval pakhat chu a han chawi leh ta lawp a. Rei rial lovin lungdar val rual te pawh an thum leh ta hak mai. An dinkhawm thap laia an thianpa a bo leh ta daih chu A ngaihna an hre lo kher mai. An zinga rawl thar deuh te phei chu an keiza a khur der der tawh a. An zinga hotu ber Valupa chuan, Hring mi a ni emaw, ram mi a ni emaw, lungdar val rual te kan zam chhe tur a ni lo. Inchem kha phawrh ula, inring rengin awm rawh u. In zavai khan inhmu tawn theuh thei turin ding bawk rawh u, a han ti thak a. Val upa sawi anga an din hnu chuan tumah an inchan ta lo e. Tihhlum em chu a duh lo avangin ralhrat atan pawn han tih vak ngaihna a awm bik ta lo a ni. Mahse, chutianga an ding reng a nih chuan an mi um mek te an um pha har deuh dawn thung a. Chu ngawt pawh chu ralhrat atan chuan thil tih mak maw a ni thung a. Chutia val rual te an din reng hnua tumah an inchan tak lo avang leh eng thawm mah hre lova hmuh an nei bawk lo avang chuan an hotu val upa chuan naute u min beitu hi ramhuai ni loin Hring mi nge a ni e, hring mi ni suh sela min rawn beih loh pawhin a thawm tal kan hre ngei ngei ang, hetianga che thei tur chu ral hrata a ni ngat mai. Kan lal sawi ang khan engah mah ngai duh lo ula, kan mi um mek te nang ching vat turin i kal vat vat ang u khai, tiin hma lam an pan leh ta a. Ralhrata chuan Chhaih buai a tumna laka ta an kal leh ta a hmuh chuan ruahmanna dang a siam leh vat a ngai a ni tih hriain Lungdar tlangvalte leh khalh ngei tumin zanlai khaw thim chhah mup zingah chuan vanthlar eng ringin a kal leh ta vat vat a. Lungdar tlangval a hnuhnung bera kal chu a tih dan ngai bawk chuan a han chawi leh ta nawlh a. A chawi chiah chu a hma a kal tlangval chu ren leh hawi nghalin rang lutuka rawn bawhin a au nghal chul bawk a. Patling pakhat pawm chunga ding lai rawn bawh a ni bawk a, Ralhrata pawh a tlangval pawm nen chuan an tlu dun nghal tawp a. Rang taka tho leh nghalin a rawn bawhtu tlangval chu a han theh phar nghal lawp a. Tlangval dang ten rawn dang chingin Ralhrata chu a chan a chhe kher mai. Lungdar val upa lah chuan, Man rawh u, tal chhuah a tum a nih chuan ti hlum hreh hauh suh ang che u, Tia au loh lohin a rawn tlan chho ve bawk a. Ralhrata pawh chuan theih tawp chuahin tun hmaa ral a lo beihpui thin lungdar val rualte zingah ngei chuan kut lawngin a han sapa tal tak tak mai zawng lungdar val rual hman tumtute chu an thal hawn hawn a. Kawng a chepin tan a rem lo bawk a, lungdar val rualte chuan an chelh lo deuh chu a ni ber e. Mahse, mi pakhatah pawh anmahni tihhlum hlautu ralhrat atan chuan lungdar val rualte chu an tam lua a ni e. Ramvachal ralhrat khawkheng mi tawrawt ralhrata ni thin kha a nun inthlak ta chuan Khawngaihna leh leinatna ngah tak mi nih tirin amah tihnat tumtute an khawlung dar valrualte tihnat tak tak a duh loh avangin amahin a tuar phah dawn ta. Tlangval sawm velin an bawh bet thap a, ralhrat atan pawn chet ngaihna a awm tawh lo a ni. Val upa chuan ralhrat. Khaw khat chhuak, hetia kan inral ta mai hi mumang te pawh a ang hle mai tiraw? Tunah chuan hmelma kan beih ho lai ang chiah a, kan hmelma kha i ni ta si a. Keini lungdar val rual te hi chuan khua a hruai haw leh che u kan tum ringawt kha a ni a, nang lah chuan ralpui phiarin mi lo phiar ta si a. Engkim a pawi zo ta a nih hi. Tirule, naute u nung khirh ula, Kan thian, mi sawm lai zah ngaihna nei hlek lo a tihlumtu Ralhrata hi khua kan thlenpui hunah kan chaih dawn nia a tih zawm nghal lung lung a. Ralhrata chuan, Mi sawm lai tihhlum thu i sawi kha ka va hrethiam lo em? Lungdar mi tumah ka tihhlum awm ka hre lo e, a lo ti ve vat a. Valupa chu inher vutin Ralhrata hmai si cheta kun hniamin, Ralhrat, Kan khaw tana i lo beih tawhna zawng zawngah khan zah i phu ka ti a, hetianga dawt mulum sawi tur em hi chuan ka ring ngai lo che sin mawle. Zan inah nichin lawk pawh khan kan thian kan naute i thiar bo zauh zauh a ni lawm ni, ka remruatna in kan man ta che nih hi, a ti khur khur a. A ralhrata vek chuan tumah ka ti hlum lo ve, kawng thlangah ka phuar hlawm zel zawk a ni. Engtin nge maw ka tih nat duh ang ni? Marawh chu thil tha lo in ti a nih erawh chuan zah ngaihna ka lantir tawh bik hlek lo ang, a ti ve ta cher cher a. Val upa chuan tumah i ti hlum lo a maw? Engtin nge a nih theih? Thawm chhuah hlek loin i dah a maw? A va awihawm lo deuh ve. Naute u, han chho leh ta ula, kan ralhratha thusawi hi a dik nge dik lo han fiah teh u, ti nghalin tlangval panga an chho nghal a. Tuibur hmuam ta awm velah chuan an la dam e, ralhratha sawi kha a dik e. Kawng thlanga thingtuaiah hnungkhirin an ka a lo hnawhsak alawm mawle, an rawn ti thla ta lung lung a. Tlangval ho pawh chuan chutia ralhratan tumah a lo ti hlum lo tih an hriat chuan mak an ti ve kher mai. Ralhrata hi kan rin ang ngawta nun rawng a lo ni ngawt lo a nih hi an ti reng a. Val upa chuan eng pawh ni se kan lal thua kal chhuak kan ni a, ralhrata chu ti hian phuar hlawm ila Tlangval panga in lo veng se, midang zawngin kan um zui leh dawn nia a tih chuan um zui tawh lo hram rawh u, tikhan thlamuang takin kal tir zawk rawh u. In tan hnawksak an ni lovang, Ralhratan a lo ti vat a. Val upa bawk chu kun hniamin Ralhrata beng bulah, Ralhrat, nang leh in lal, lal Duhliana rorelna hnuaia kun reng kha ka ning tawh em a ni. Lal Duhliana hi ka dah tha lo a nih chuan engtikah mah upa fa ka ni ngai dawn lo a. Ka kawng daltute chu tu pawh ni rawh se, ka dah tha zel ang, nang pawh hian dam khawchhuah lo inring suh ang che. In mawl luatah ngaihṭha fahranin in awm a, in heti zo ta a nih hi, a ti ta mai a. Ralhrata chu a thinrim ve ta kher mai. A rin loh deuh deuh te chu an lal phiar rutute an lo ni si a, fimkhur hle a ngai dawn a. Khaw chhung lama mite pawh lungrual lovin an in en hrek hrek vek dawn a ni tih te a ngaihtuah ta neuh neuh a. Nakinah chuan in lo chu tih vang phiang sen a ni maw? In zathum khua ve meuh lal thar thlang tura mi zahnih vel emaw lek an lo chhuah ni, Ralhratan a tih chuan Val upa chu nui sukin, Inrin loh lam daih a ni. Tlangau pa khan sawm tur bik a hre sa vek a, tin, khatianga inthlang tura lal duh liana kan vehthlem theih kha kan ring nain khatiang em em a awlsama a thlen erawh kan ring hauh lo a, marawh chu remruattu kan lal thar hi a fing var em a ni e. Khaile, kan inhmuh hnuhnunna tur a ni ta bawk a, hahdam tak khan lo thul a, I thurualpui te chu kan zuk man ve lawk ang e, tiin kal nghal tumin a inher nghal vut a. Ralhrata chuan rum rat hian, Ka laina te kha i kut hmawr pawha i khawih hlek a nih chuan i lu ka la ngei ngei ang, a ti leh ta chher chher a. Valupa chu nui hukin, Ralhrat, Nang thi mai tawh tur hi ka hlauh che i ring a maw ni le? Ngawi hle hle la, i dam chhung hun rei tawh loh tur kha am takin lo hmang phawt mai ta che, a ti let ve chher chher mai. Ralhrata chuan, A tawk ta e, tun atangin tumah ka dim bik tawh lo ang che u. In thisen maw ka phur hek lo ang, in duh duh chu ti ula, ka duh danin ka han che ve ange. Tiin hnuai lam a bih ta ngar a. Val upa chuan, Nang hnung khir tlat khan eng i ti hlei lawng e, tiin an kalsan ta a. An kal liam chiah tihah chuan tlangval pakhat hnenah hian tui in a han dil a. Chu tlangval chuan a rawn pe ve mai bawk a. Tui a inzawh chuan, Tlangval te u, min chhuah ula tumah ka ti na lo ang che u. Chuti a nih loh chuan a ti hman chauh a. Tlangval pakhat hian, Chuti a nih loh chuan engtin nge mi han ti ang aw? Nang hnung khirh tlat khan min vo zawk a ni maw? I lu kha ka la nghal mai tur asin ni, a lo ti ve khurh khurh a. Ralhrata chuan, Aw le, in thisen maw ka phur lo ang a, lungdar val rual te ka bei avang leh nangni panga ka dah that vek dawn cheu avangin khuanun zah ngai hram teh se, ti sapin A hmaa ding chu a thawh rualin a khabe ah tak a han toh nghal chawrh a, a tohtu tha a chak bawk a nia nge, a thal nghal hawn a. A thiante chu an rawn tlan ve nghal bawk a, a rawn thleng hmasa ber chu a awmah tak a lo tlawh leh nghal dawp bawk a. A hnung chiah ami chu a awmah bawk a theih tawp a nain a darin a lo su leh ta chawrh a, a hnunga mite pahnih pawh na lua awm lovin an awm zawnah a toh chawrh chawrh bawk a. Lungtar tlangval panga te chu an thal ta der a, an awm zawna toh sak an ni bawk a, thaw hlei thei lovin an zi awl awl a, A khabe a a to pa erawh a kha atanga thisen chhuakin a lei chu a lo sehchilh bung tep hi a lo ni a. Ralhrata chu chak hle lovin a khawih na hle lo sela chuan lungdar tlangval te chuan an bawr hrep ngei awm si a. A chakna leh a kut thlakna zet avangin a vawi khat kut thlak tur lovin an thal phung a ni a. A kut thlak na tak avanga Tun hmaa a lo him phah thin angin a him phah leh ta a ni. Tlangval pakhat iptepui chu a ke a thaiin a chhunga chem chu a thai chhuak a, thu hniam lehin a kut an phurna chu hmanhmawh lo zet hian a zei chat ta a. Tlangval panga thal phungte chu khawi zui tawh lovin a tlan thla ve nghal pur pur a. Val upa Biakzama te pawh hmanhmawh thei ang bera chhuk thlaiin an kal hlawk hlawk a, mahse Laiawrha ber chu a kal hlei thei tawh lo a ni ber e. Min kalsan mai rawh u, heti ngawt chuan ka ti khawtlai vek dawn cheu a ni, kan za vaiin min rawn nang ching anga a tha lo zawk ang, engmah loah kan insan palh ange, mi kalsan rawh u a ti ta nge nge a. Lalduhliana chuan, Ni lo ve, thih pawn ruam khatah, dam pawn tlang khatah kan ti ang chu le. Khawnge, ka lo kuang che, tlemin a zia deuh mai thei asin, tiin kuah a han tum a. Mahse, Laiawra chuan a lo duh lo nasa mai a, Min kalsan rawh u ka ti. Ralhratan a thi khawtlai thei lo a nih pawhin eng emaw chen chu ka lo chelh khawtlai thei ang. Lalpa, nang phei chu himdama i awm a ngai a ni, kal vat rawh u, a lo ti khur khur a. Valupa Biakzama chuan a ngaihtuah vang vang a, nakinah chuan, Aw le, min lo han kalsan ta ula, Laiawra nen hian Ralhrata kan lo nghak ange. Ralhrata lo nghahna tur kan sawi lawkah khan min lo nghak dawn nia a ti ta a. Tikhan ram vachal then 38 na kan lo chhiar zo ve leh ta.